Awle, Kawtchhuah channel ah ka lo lawm leh vek a che u. Vawiin hi March ni 24, 2026, Palm Sunday a ni a. Vawiin chawhma inkhawmah Pu B Bawihnuna kum 96 zet tawh maina tanna hun a rawn hmanna kan thlir ho dawn a. Aniang kum upa tawh tak mai kum 96 lai tawina biakina tanna hun a rawn la hmang thei hi a lawmawm ka ti em mai a, chuvangin a tanna hun hmanna video tawi te ka rawn dah chhuak dawn a, mi lo thlir sak vek dawn nia. Bul sula a tia Pathian duh zawng a tha leh lawm tlak leh that famkim chu inhriat piah theih nan in rilru a thar a awmin lo danglam zawk tawh rawh u a ti a ni. Chuvang chuan kan rilru hi a thar a kan awm pawimawh a, Pathian duh zawng a kan awm pawimawh bawk a ni tih te kan sawi duh a, tin chu chu ka theih tawk ni sela ka tawngtai ang, i tawngtai ang u, Lalpa kan Pathian min hmangaih chu nangin hun tha leh hun rawhawm min pe a, hei boruak tha tak mai tukinah min pek avangin i hnenah lawmthu kan sawi a ni. Lalpa tih theih kan nei tlem em em a, amaherawh chu kan theih tawk kan tih te nangin mal min tlawm la, hei tanna hun te ka han hmang a, Lalpa i tana inhmang zel thei turin nang min pui la, chak lo tak chung pawhin nangin min kai hruai thin a, i biakin thleng zel a ka awm avang pawhin lawmthu ka hruai a ni. Vawiin ni lengin min kai hruai leh la, Lalpa i i duh loh zawng ang a awm lo va, i duh dan ang taka khawvel ah hian kan awm theihna tur pawhin i thlarau thianghlimin min kai hruai la, chung zawng zawng chu Kan tihsual leh kan bawhchhiatna mi ngaidam la, Lali chuan hmingin ka dil a che.